Hei Winnie-a Pu Rochungnunga, Pu RC-a Sihphir, Winnie thuthlung fate zingah kan lo chhuan bawr thin. Mi hmasa, rah hmasa te nihna chanchang a ni a mah hi. Winnie-a Zion Ministry hian Israel te Pathian, kan Pathian avang liau liauin amah kan kawm thei dawn a, kan Pathian hnenah lawmthu kan sawi a ni. Chuvangin hei Winnie-a hun tha min petu Israel te Pathian, kan Pathian hnenah lawmthu sawi chungin tunah amah hi hun nei turin engtin nge a kalphung leh kan tun hun kan Zoram a hmuh dan te amah amah Israel te Pathian kan Lalpa nena an lo inpawlna kha Winnie-a hian kan ngaithla ho dawn a ni. Uluk taka he kan channel min lo ensak tute hianin a thinlung leh ti tak zeta min lo ngaihthlak sak tur leh a thuawmzia te hrifiah thei turin ngaithlatute hnenah uluk taka min ngaihthlak sak tur erawh chuan kan han insawmin kan han inngen tak meuh meuh a ni e. Tunah Pu RC-a, Pu Rochungnunga thusei turin i lo sawm ang u. Awle, a lo awm hle mai. Hei kei hi ka hming dik tak chu Emmanuel Rochungnunga ka ni a, ka ka nu pa hi Presbyterian Pastor pa Buka Pastor hmasa niin chu ka pu hnena Pathian chinung awma chu Lalpan keimah hian a rawn chhui chhuak ve ta a lo ni reng mai a, hei hi a ropui a lo awm ka ti tak meuh a, chu a rawn chhui chhuahna chu ka nuina min pai lai hian helai kan vengah nu pakhat i biak chhungi Lalpana a biak thin, Lalpan tihdam rawngbawlna te Nin thupuanna boruak te Lalpana a pek te nu pakhat a awm a, chu nu chu ka nu hian a han in tawngtai tir a. Chu nu chuan ka nu hnenah chuan, Tunah hian nau i pai a, i naupai hi mipa a ni a, Lalpana hming a sa a ni. Chu Lalpana a hming saka chu Immanuela a ni ang a, a rawn piang anga i nun zawng zawng i tih danglam a ni ang min ti a, a ti a. Chu ka nuna min han hring ta chu ka nu nun zawng zawng pawh chu a la ai a lungngaihna leh manganna te, a rilru hreawmna zawng zawng te pawh chu Lalpan a lo lak kian sak ta a ni a. Chuvang chuan Pathian hi a van tha tak em ka ti a ni. Tiang chuan hun a kal zel a, mi naupang te kan nih lai 87 bawr vel hlimna lo tla ah khanin ka nunah hian hla thu a lo thleng a, lawmna tak mai thinlung a ka neih hi Isua min pek a ni tih hmang hian Lalpan ka thlarau lam nun hi min rawn kai harh ve a, nimahsela hun engemaw chen ka tlan hnuah Ka tlan puitling tluan chhuak zo ta lo va, tichuan mahni duhdan angin Lalpa chu ka pensan leh ta a ni a. Tichuan mihring lam duhdani hun kan hmang chho leh ngar ngar a, hun a lo liam chho zel a, tichuan nupui te kan han nei a, fa te kan han nei chho ta zel mai a. Tiang chuanin kei hi kan nu nen hianin A, Roman Catholic ah kan in nei a, tichuan Presbyterian a seilian ka ni a, tichuanin Roman Catholic ah ka tui ve si loh avangin Presbyterian ah ka let san leh ta a ni a. Tiang chuan hun kan an hmang a, Lalpan min an kaihhruai ve zehna zawnah 2056 bawr chho atang khanin kan Zorama kan CM atanga Thuthlunga a pa nihna a lo ding maicham hran hran kir ho te min han hmuh tir a, min han thlir tir a. Chung zawng zawng a kal chhuak tur chuan Lalpa hriat tirna kan dawng leh a, ka nun hi rum vawng vawng mai a, Lalpa kei teh lul mai hi engatinge hetiang thu te min hriat tir a, midang mi tha, mi ropui kei aia mi ropui thil ti thei an tam teh lul nen Lalpa engatinge ka ti thin a, a ngaihna hi ka hre lo em em mai thin a, tiang chuan ka nun hian Lalpa, Lalpa hnenah tawngtaina ka ka hmang thin a ni. Chutianga hun kan hman chhoh zelah chuan chu Pathian aw chu a reh theih si loh avangin kan Mizoram kan Chief Minister, kan CM tuna Mizoram Pu Zoramthanga hi a nge ni a CM hmasak 2006 bawrah khanin CM bang lak lut turin Lalpa hriattirna ka dawng a. Chulaia ka thu dawnah chuan hmangaihna chauh lo chu tu tuma engmah va suh u tih kan Pathian lehkha thuin a min hrilh hi ka nunah min rawn pe a, chu chu kan CM banglah chuan ka luhpui a, he kan CM hnenah chuan he Zoram dung leh vanga Lalpa miate leh a tuate paih pawh hi ang khata hmangaihna a Pathian atang zawka min kaihruai tur atana sawi hi a tul a, chungte chu kan sawi a ni a, tiang chuan kan CM tan pawh chuan pawh chu tawngtaina kan hman sak ta a ni a, tiang chuanin Lalpan kal zel turin min ti si kha lai hian ka tawp mai dawn emaw kha ka tawp hlei thei bawk si lo a, tiang chuanin khu lamah eng a ni kan Bishop Roman Catholic kan unaute lamah chuan kan Bishop Setefan Rotluanga hnenah Lalpan kal turin min hriat tir leh a, tah chuan kan kal thla a, a hnenah pawh chuan thusawi tur Lalpa min pek ang ang kan sawi a, tawngtaina hman ka dil a, a lu chungah kut nghatin tawngtaina kan an hmang kan hman sak leh a, chutiang chuan ka kal zel a, kan Synod Moderator thi ta an thah tak Reverend Chanchinmawia kha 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 e Synod Book Room ah a enge ni a bangla ah an quarter ah an awm laiin tah khanin tawngtai turin a Lalpa min tirh angin ka lut ta a, tah chuanin a Pu Chanchinmawia khan Lalpa rawn tir i ni a ti a, ka hmaah hian a rawn thing thi a, mal min sawm rawh a ti a ni. Chutiang chuan zahthlak hle ka ti a, chutiang chuanin I Lalpan min hriat tir ang chuanin thu te kan sawi a, tawngtaina te kan hman sak ta bawk a. Tiang chuan ka kal zel a, khulaiah chawlhhmun lamah Pu Doctor Biakmawia hnenah kan lut thla leh a, Temple tuna an sak mek ropui tak mai khu an la luah chiah lo niin ka hria a, tah khan ka zuk lut hmasa ta a. Tichuanin chulai hmuna ka nuna Pathian thu lo thlenga chu vawinia keimahnia Pathian lo nung chiah hi Pathian thlarau pa atanga thlarau lo chhuak lo nung chiah kan nuna awma hi Kohhran tak leh Kohhran thianghlim chu ni tih ka sawi a. Tiang chuanin ka nunah hian lo thleng a ni. Tiang chuanin chu chu Pu Doctor Biakmawi hnenah ka lut chho va, nang leh keimah a Pathian thlarau kan chan kan dawn chiah hi Kohhran tak Kohhran Thianghlima chu chu chiah chu ni tih a hi Lalpa min hriat tir in kan sawi leh a. Chutiang chuan Pu Doctor Biakmawia pawh chu a lu chunga kut nghat a tawngtai ka dil a, tawngtaina kan hman sak leh a, tiang chuanin lo ei that tak hian min lo dawng so a, an ropui ka ti hle a ni. Chutiang chuan tawngtaina kan hmang zo a, sawtah chawlh Chawnpui lamah i Pu Thangfala te hnenah kan kal phei leh a, an nia chu an lo Pathian hle tawh mai a Pu Thangfala phei chu tihianin kan kal ngai lo leh kan hriat ngai loh a ni a, mak pawh ka ti a ni. Amaherawh chu Lalpan thil min lo zirtir duh a lo nei a lo ni reng mai a, khalaiah khanin Lal Isua Krista hi a poster an tarnaah chuanin A chibai a inbuk tir a, tiang chuan amah hi lukhum parh khumin a ding vah mai a, tiang chuanin a midang mi mi thenkhat awm a te khanin thil awm dan te an pa Pu Thangfala Pathianna te kha an rawn sawi ta a, Lal Isua Krista pawh a hun laiah Thlarau Thianghlim awm Pathian a ni mai a, chuvang chuan Davida te pawh an hun laiah Thlarau Thianghlim awm Pathian a ni mai a, chuvang chuan ka pa hnenah Thlarau Thianghlim awm vangin Pathian a nih tun hunah hian kan thi ve tawh dawn lo va, kan tan tawngtai ve ngai tawh lo a ni tih te kha an lo sawi a, a mak ka ti hle mai a. Chutiang chuan amaherawh chu ni e, amah e atanga khan tawng chibai sem kha a ngai ta a, chutiang chuan chibai kan sem ta a, chutiang anga e chutiang chuan ka chhuak leh ta a, khatiang khan hun a tlan zel a, Pu Lalzawna Ephraim Maicham he tlang sama Champhai tlang sama eng a ni a hunga tung ding tu a hi khulaiah Kolasib-ah kan zukin hmu leh a, khatiang khan an lu chungah kut nghatin tawngtaina ni pawh chu hman ka dil a, kan han hmang leh ta a ni a, chutiang chuan ka kal zel a, khilaiah Bak tawngah Pu Zaiawna te Maichama han luh leh a ngai ta a, khilai chhuan thar hmunah khian tichuanin Lalpa min hruai ang zel chuan Pu Zaiawna nen chuan kan han inhmu leh ta a. Sihphir tlang atanga ka kal thu te leh Lalpana hnena thusawi tur min pek te leh tawngtai sak a ngaih thu te kan sawi a, tiang chuan ani pawh chuan min lo dawngsawng tha em em mai a. Chutiang chuanin tawngtai sakna hun te kan hmang leh a ni a, chutiang chuan hei chumi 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 kan kal zawhah chuanin Pu Chhanhima CIPC President a kha khulaiah Treasury Square ah khulai CIPC office ah khuanin ka zuk kal ve mahse a lo thi tawh a lo ni reh a, tah chuanin lo la zai khawm map map a, tiang chuanin amah Pi Pi Muani Pu Chhanhima thiannu kha tawngtai sakna ka hman sak ta a, tiang chuan ka kal zel a, Thenzawl-ah ka lan ngai a, tah chuan Pu Vanawia hnenah Lalpan kal turin min hriat tir a, ka va kal leh ta a ni. Tichuanin chu ka kalnaah chuanin eng nge ni a ropui ka tih hle mai a, pian nawnna ram tak tak kan tihah hian amah Pu Vanawia kha chu Lalpan a lo lal eng nge ni a lo khawih nawn chiang hle a ni tih hi ka chiang hle a ni. Chutiang chuanin khatni eng nge ni Pu Vanawia pawh chu tawngtaina hman te leh thusawi te kan dil a, ka dilna min phalsak ang chuanin thu te kan sawi a, tawngtaina te kan hman sak leh lu chunga kut khatin chutiang chuan hun a tlan zel a, kum sanghnih sawmhnih kum sanghnih pasarih ah khanin Pu Faktea te lungleng an awm lai khanin lungleng tlanga Pathian tlang an tihna khanin ni thum leh zan thum riak turin Lalpa hriattirna Kan dawng leh ta a, chu Lalpa hriattirna ka dawn ang chuan kan va dil a, an ni pawhin tha takin min lo phal sak a, ni thum leh zan thum ka va riak ta a, Pathian nena inpawlna hun tlangah chuan kan nei a, chulai hmuna e Lalpa aw ka dawn ni ta chu Lal Isua Krista Jerusalema Lal anga a luh dawn a, a chuanna tur sabeng tung kha phelh ula rawn kal tir rawh tiang khan nang pawh nangmah hian chuan ka duh a, lalna zawng zawng chan ka duh a ni. Chuvangin nangmah hian lalna zawng zawng ka chan theih nun tur atan chuan lei nunga i inthlun behna hi i inkhel a ngai ni tih hi ka dawng haw ta a. Tichuan Sihphir tlangah ka haw a, Lalpa lal tlangna leh Lalpa dinchhuahna tak tak ni ve zel thei turin ka inphelhna, ka in ka inphuar behna a kha ka inphelh a ngaih tak si avangin Kohhran anga member ka nihna nge ni Presbyterian Roman Catholic lehkha pahnih hi ka siam ta a, chutiang chuanin ka theh lut ta a. Tichuanin Lalpa min hruai ang zel chuan kan awm ve ta a ni a, chutiang chuanin kan nu hian Hna these hna chhe te nei ve in kawl kulh tlangah a awm a, chulaiah chuanin kei pawh ka han kal ve a ni a. Tichuan hun a tlan a tlan a, kum sanghnih 20 kum 20 11ah khanin kawl kulh tlangah chuanin Lalpan thlarau lam tul a na men loin tulna min rawn pe leh ta a, khawtlang kan tuam chhuak ve a ni. Chutiang chuan keimahni awmna bik A khuang lak bik anga kan awm chhung kan awm chhunga naupang zawng zawng a pianghlim atang hian ṭei ka ṭawngṭai chhuak vek niin ka hria a ni. Chutiang chuan midangte pawh ṭawngṭaina leh a thusawiina tein hun ka hmang nasa hle mai a. Chutianga hun kan hman chhoh meknaah chuan chibai hi ka sem chho tel bawk a. Tichuan hei kan unau UPC lam North East lam an ni ta in ka hria a. Chulai nu pakhata chu Kan chipaia hi a vir ta nawk nawk mai a, taksa chenna in a man ta a, chuta tang chuan Lalpan u leh nauah min inneih tir a, tiang chuanin anni nen pawh kan inpawh tlang hle mai a, tichuanin chawimawina hmang turin puan sak an ngai a, kan puan sak ta a, tah khanin anni chuanin e khai keini chuan a rem lo a, nangman ruahmanna lo siam la, Vawk hi kan rawn thawh mai nge an ti ta a, tichuanin vawk chu min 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 pe ta a, khilaiah chuan chawimawina kan han hmang ta a ni a, lai kan sawi belh hlek duh a chu khilai tlang khi thuthlungin a lo thlawh khum tlang a lo ni a, nimahsela kei tehlul mai kal tlang hian Lalpan khilaiah hian thuthlungpui thuthlung hi hmun hi Lalpan buatsaih leh Buatsaih thar ve leh a duh niin ka hria a, Wang chuan khilaiah hian chu chawimawina kan hman atang chuan Thuthlung mite hi an lo awm chho ve ta zel a ni tih laia kha kan sawi tel ve leh lawk ni rawh se. Tichuan kan sawi zel anga chulai tang chuanin Sanghnih 12ah helaiah Sihphir Venghlun nah hian kan haw thla ve leh ta a ni a. Chulaia chu helaiah hi Lalpan min chhui tir ve leh ta a ni. Tiang chuan chu min chhui tirnah chuan Sihphir tlanga kan zawl nei Pu Vunga kan tih chuanin kum sanga zakua 69 70 bawr velah khanin Sihphirah hian perh a tar thin a, tiang chuanin a perh tarnaah chuan biakin a ding thin a ni. Chutiang chuan he keini Sihphir Venghlun Lal Veng pawh hi he he Lal Veng hmuna hi Lal awmna thin a ni a, Lal in awmna hmun thin te pawh a ni. Helai Lal Venga hi Lalpa tapchhak zawl a ni a ti a, lung a lo phun a ni. Chu chu Lalpa zarah Lalpan min chhui tir ta zel mai a, chu chu ka nunah hian min ken tel tir ve bawk thin a ni tih lai kha kan sawi lang leh bawk ni sela. Chutiang chuan hun a tla zel a, Lalpan helaiah hian hun hemi sihphir tlang huap hian hmang turin min hriat tir a, Chu Lalpana min hriat tir a chu Kraws thuthlung din chhuahna tiin he Sihphir tlang huap hian ar te kan han talh ve a, chu hun chu kan han hmang a ni a. Tichuan hun a tlang zel a, kum 2016 khanin ka nu hian min kalsan a, chu ka nu min kalsan atanga hun engemaw tihah khanin Lalpan ka nunah hianin hun han la leh turin min hriat tir a. Chulaiah chuan khawngaihna hun vui liamna leh Israel thar din chhuahna tih huna kha Lalpan helaiah hian min hman tir a. Chuvang chuan chu hun kan hmana pawh chu thihna kal tlangin chu Pathian rama tung ding tun dinna hun chu kan lo hmang ve leh ta a ni a. A hming atan Israel thar din chhuahna tih a nih kan tih tawh kha. Chumi a kal zel lah chuanin Lalpan a mite kal tlang leh keimah lam nun atanga thil lo kal zel atan lo kal zelah chuanin District paliah zin chhuak turin min han hriat tir ve a. Tichuanin Champhaiah kan han kal chho va, Lalpa min hriat tir ang ang te kan han puang a, hun te kan han hmang zo a, chumi hnuah chuanin Lungleiah kan phei leh a, chulaiah Lungleiah He ngani Pathian mite nen kan an inpawl khawm a, tichuan Pathian mite nena hun kan inpawl khawm a sawi tur te leh tih tur min pek zawh chuan ka haw ve leh ta a ni a. Tichuan chumi hnuah chuan Kolasip-ah kan lut thla ta a. Chu Kolasip-ah chuan Lalpan ni e, a thuthlung mite, a thuthlung fate hnenah min thlen tir a ni a. Chulaiah chuan kan unaunu nu pakhat lam atang chuan Eng a ni, Lalpan min inhmelhriat tir a, chulaiah chuanin e khai, inchhungkuah hian hun thar lawmna mai cham he inchhungah hian inhman a ngai a ni tih kha ka puan sak ta a ni a. Tiang chuan khulaiah hun thar lawmna mai cham chu bawngte talin kan han hmang ve leh ta a ni. Chutiang chuan hun a tlai zel a, Sihphirah kan han haw chho a, Mamit lam district-ah khuanin Darlungah kan lut thla ve leh a ni a. Chutiang chuan chung zawng zawng ka kal zawh hnuah chuan Sihphir tlangah hianin Lalthuthlung Independence na hun hmang tura hriattirna kan dawng leh ta a. District pali ko khawm chuanin chu hun chu kan han hmang ve leh ta a ni a, tah chuan bawng kan talh leh bawk a ni. Tiang chuanin khami hunah khanin Lalpan Kan rin lo leh ka beisei phak miah lo hianin Manipur atangin Pu Zathangvunga kawr an rawn hawn tha a, chu chu hak tir kan ni ve leh ta te kha a ropui hle in ka hria a, kan mi hmasa mi ropui te hi an lo va han ropui teh lul em tih te min ngaihtuah ve tir a ni. Chutiang chuanin hun a tla zel a, Aizawlah luhthlak a ngai a, chu Aizawl khawpuiah chuanin hun hman a tul leh ta a ni a, chu Aizawla kan hun hman tura chu Lal thuthlung dinchhuahna tih hun hmang tura hriattirna kan rawn dawng leh ta a, tichuanin chu Lal thuthlung dinchhuahna chu Chanmari Uaimi Hall-ah kan hmang ta a, vawinia hianin Lalpa Beram huang thar te, Lalpan vawinia hian he ram he hnam mah hian a hung chhuak ta tih hi kan han au tel bawk a. Chutiang chuan chu huna chu kan hmang liam leh ta a ni a. Laiah chuan kan Sihphir tlanga haw cho lehin a Lalpana min hriat tina leh min kaihhruaina atanga lo chhuak ta a, kan lo chhuak chho ta zelah chuanin hun sarihna hmang turin hriattirna kan dawng leh a, chu hun sarihna chuan sial tak a ngai tih a ni a. Engtin nge Lalpa ni ang? Keini chhungkua hian engtin nge thial te chu kan tal ang a, mipuite, ram mipui, hnam mipui te kan koh khawm ang ka ti a. Nimahsela, he kan unaunu pakhat chuanin he Khaipu RC, Lalpan he i hun sarih hmanna turah hian i mamawh tumtu tur in a rawn hruai lut dawn e a ti a. Chutiang chuanin kan rin loh leh beisei loh deuh lam atangin Khi laiah khual en lam atangin kan unaute an lo kal thla a, tiang chuanin anni chuanin chu hun sarihna kan hman tur atan chuan sial min rawn tum sak ta hlauh mai a, a lawmawm kan ti tak meuh meuh a ni. Chutiang chuanin chu hun sarihna chu ni sarih chhung hun kan hmang ta a ni. Chutiang chuan hun a tlang zel a, tichuanin Aizawlah kan rawn lut thla leh ta a, Khulaiah Salemah Lalpan min hun min hung lut ta zel mai a, chutiang chuan chu Salem hunah chuan chawimawina te kan han hmang a, chutiang chuan chawimawina hun kan han hmang mawp mawp chhoah chuanin Enok maichama kan lut leh ta a, he hmunah hianin Israel tharlawmna maicham hun a ngai, chu hun hman chu ngai tiin ruahmanna kan han siam leh ta a, Chutiang chuan khulai Enok maicham-ah chuan Israel thar lawmna tih hun chu kan han hmang ve leh ta a ni. Chutiang chuan hun a tlang zel a, Sihphir tlangah haw chho lehin he inchhungah bawk hian thil nung pali Pathian ze famkim lanna tih hun kan han hmang leh a, tah chuanin eng a ni kan theih ang tawk tawkin nge kan han inkokhawm ve leh a ni. Chutiang chuan hun a tlang zel a, hei eng nge ni nikum hmasa 20 21 ah khanin lockdown lai vel khanin kan nu nun lamah hianin Krista nena inneihna tih hun hi hman a tul ve a ti ta tlat mai a. Chuvang chuan he inchhungah hian Krista nena inneihna tih huna chu kan han hmang ve leh ta a ni tih lai kha kan sawi tel ve leh duh a. Chuvang chuan chung zawng zawng Lalpana hun min pek kan hman zawng zawnga chu a vaiin vawi 12 a lo ni ta reng mai a. Chuvang chuan Lalpan subject thar ka thlak leh dawn che a ti a, chu subject thar min pek a chu nikum khanin ka nu bawk lunga chu kan phun leh ta a, chu lung kan phun zawhnaah chuanin ka nunah hian Zofa hnahthlak zawng zawngte tan hian Maicham thar, maicham nung tung ding rawh. Chu maichama chu a lo ding chhuak ang a, rah te a rawn chhuak a, chu rah a lo chhuak a chu he ram leh hnam hian a la tlan dawn a ni tih a kha Lalpan min hriattir ta tlat mai a. Chu huna chu nikum April thla khan he he inchhungah hian chu maicham thar, maicham nung tun dinna kan han nei leh ta a. Chu maicham Tundina chu a hming atan Israel thar maicham tih a kha a lo ni leh ta a ni tih a kha kan sawi duh a ni. Chuvang chuanin a karah khan thil tam tak chu awmna a kha kha a tlangpui zawr zawrin kan sawi a ni a. Chuvang chuan kan Pathian tho leh Krista hi a ropui tak meuh meuh a, keini engmah ni lo te pawh min rawn thlang a, Awm lo ata awmah min din a, vawinia he hun thleng thei tura min siamtu kan Pathian tho leh Krista hi chawimawiin lo awm mawlh rawh se. He ram he hnamah hian he Pathian Lalram hi lo ding chhuak zel sela, he ram he hnamah hian Pathian Pathian ram hi a mimal tin nunah hian lo ding chhuak theuh rawh se tih a kha kan sawi tel duh bawk a ni. Chuvang chuan Lalpan tun hunah hian he ram, he hnam vawinia hian kan rum a, kan mang ang mek a ni a, kan ram zawl nei tena an lo sawi thil chi hrang hrang a kha vawinia hian a takin kan dai lut mek a lo ni a. Chumi karah chuan vawinia pawh a ni e, hei harsatna kan hmu a, Burma lam atang ten ka nu nau te an lo lut a, chutiang chuanin Manipur lam atang te pawh an lo lut ruih ruih mai bawk a. Chutiang zelin Tripura lam, Bangladesh lam atang te pawhin an rawn lut a ni. He he Zoram, he Zofa hnahthlak te hi Lalpa inpui kan lo ni reng mai a. Chuvang chuan chu inpui kan nihna chu kan hman thiam a, keimahniah hian hnam anga ding chhuak turin Lalpan vawinia hian hnam thar, hnam thianghlim, Israel thar nihna tak taka he hnama hi min kaihthawh a, min hun chhuah hi Pa Pathian thil tum a ni tih laia kha kan sawi mawlh mawlh duh bawk a ni. Chuvang chuanin chi thlan Lalpui thiam hnam thianghlim ni turin Lalpan vawinia hian amah Pathian din chhuahna ni turin chu hun sarih thaw lehna ram tak taka Lalpana hnam thar hnam thianghlim a kaihharh a, a kaihthawh mek, a kaihthawh zel tura te hi vawinia hian thuthlung miten chung mite chu lo titlutu, lo tichhetu, lo awpbettu ni lovin chung hnam lo piang chhuak vawinia Lalpana kaihthawh mek a te hi tungdingtu ni turin leh Kawng hre lo te kawng hrilh hretu ni turin vawinia hian thuthlung mite hi kan din thiam a va ngai teh lul em? Mite awp bet a, mite kalna tur kawng daltu ni lovin mite kawng sial saktu, kawng kawh hmuhtu, mite tana damna, mite tana chawlhna tling, hnam tinte tana Galili ni turin Lalpan vawinia hian Mimal tinhnuna hi Pathian damna leh lungawina a chawlhna famkim ni turin leh a Sabbath tak tak ni turin vawinia hian mimal tinhnuna hi min buatsaih thar vek a, Pathian dinchhuahna theuh ni turin leh he Trinity mai ni tawh lova Fornity ram tak taka Pathian mihringa dinchhuahna te hian Pathian dinchhuahna te Pathian Lalram tak tak dinchhuahna tur atana a buatsaih mek ate hian Chu nihna famkim chinchhuak tur chuan Lalpan vawinia hian min hring thar ta a ni tih a kha kan sawi mawlh mawlh duh a a ni a. Chuvang chuan kei pawh Lalpan he laia nge ni ka pian hma a, ka nu chhul chhunga ka awm laia Lalpan min lo serh hranna i hming atan, a hming atan Immanuel a ni ang a tih a kha vawinia hian kei pawhin pu chhuak thei turin Vawinia hian Lalpa Pathian dinchhuahna, hnamte tana damna, hnamte tana chawlhna tling ni ve turin leh thuthlung bawm zawntu nih ve a, mite kawngkuah hmuhtu ni tur atan te leh he Kanaan thar, Kanaan thar hruai luttu tur, Kanaan ram hruai lut thei tur atana hnam mipuite Lalpan ka hmazawn a dah te hruai thei tur atan vawinia hian thuthlung bawm zawntu niin lui lai takah Lalpan min dintir a, He chhungkua pawh hian lui lai takah ka ding a ni. Chuvang chuan he chhungkua hian ze ropui tak a awm a ni te pawh an ti thin a. Chuvang chuan hnam zawnah Lalpan Lalpana he hnam thar a kaihthawh te chuan kohhran bik a awm tawh lo va, chumi khami kohhran ni tawh lovin Lalpan a ruata leh a thlana te chu eng kohhran mi te pawh ni sela pumkhat pakhat kal lo ni dawn a lo ni reng mai tih a kha a chiang ta in kan hria a. Chuvang chuan heng chhungah pawh hian Presbyterian te, Roman Catholic te chu eng eng ni Israel thar pa te leh eng ni Pathian thu a eng ni a tui mite tan pawha zalen taka heng chhung hi Lalpa min pekna leh min din hi a nih tlat si avangin kei tehlul pawh he chhungah pawh hian ram laiah ka ding te pawh ka ti thin a ni. Chuvang chuan a lai Isua tiang deuhin Chu chu ka subject leh Lalpana min lo buatsaihna te, Lalpana chhul chhung atang min lo serh hran ve na te kha vawinia hian kan puang chhuak mawlh mawlh duh a ni a. Chuvang chuan mite pawi ka sawi lo turah kan ngai a, Pathian ropuina atan khang zawng zawng kha ka rawn hlan a, he ram leh hnam dam lehna tur atana he hun thar lo thleng leh tur atana vawinia kan inbuatsaih meknaah hian Chu hun thar a chu chuan thiam thei ngei turin he thuthlung inthlak mekah hian ding thiam turin Lalpan vawinia hian hnam thar, hnam thianghlim, Israel thar hi Lalpan min kai tho ta mek a ni. Chu chu a ropui ka ti tak miau miau a, chumi a ding thiam thei tur chuan vawinia hian kan Pathian tho leh Krista he duhdan anga kan awm zel a kha a ngai a, a duhdana kan awm zelnaah engkim mai hi aman min siam fel sak zel mai dawn a lo ni tih laia kha kan sawi mawlh mawlh duh a nih chu. Chung chu kan thu chung chung zawng zawnga chu Lalpana min kaihhruaina dan te A famkim lo hle mahsela Pathian ropuina tur atan leh he ram he hnama lo mamawh te leh a tute tan pawha nge ni a i Pathian inpuanna thar an lo dawn venna a lo nih te beiseiin he eng nge ni hun hun hi kan han buatsaih a, kan han hmang ve ta a ni tih a kha Pathian ropui nan kan sawi theih tawk ni rawh se. Lalpan ropuina chang rawh se. Amen. Kan va lawm em? Hei Winnie-ah Jehovah kan Pathian intum chawpna tak tak atang tawh zawkin Pu Rochungnunga, Pu RC-a Sihphir, Lalpa nena an lo lian tunna thin te, Pathian nena an lo lian tunna atang tawh zawka inkawmna hun tha Winnie-a kan nei thei hi kan Pathian vang liau liau a ni. Chuvangin Israel-te Pathian kan Pathian hnenah lawmthu sawi chungin I kal leh zel na turah pawh ni se, Lalpa malsawmna a thar a i chan leh zel theihna turin Zion Ministry te hian kan Pathian hmingin, Israel te Pathian kan Pathian hmingin duhsakna sang ber thinlung leh tih tak meuhin kan hlan mawlh mawlh che ni rawh se. Amen. Amen.